Helpline TV channel member zong song te in zafa in krolom le chewa tun truma hianin topic poimo tak mai kan ngai thale do na lo hlok puya in lo tangkai pui lenge ka pai se ya het I tun la ya hianin zo na meron zo tu zinga hianin an star te an du le du lo an tinge min du le du lo kan hret thayang ti te an tin nge ka tiang tia mon so tu ta hi anum le zeu zeu thina chumi tan big chon tum truma hianin an so na te le an har san te problem solve sak tumin tum truma hian karon thayang in ron soi le kan tumanga mi pa star te mai ne ya kha mi pa khanin chang chuanin du ve viau om ang chain alanga ma se chang chuan ilaka la le ria ni in shaboxi ya khata khanin kha mi pa khanin adu ve tak tak lo chem ni chang chuanin du ve viau angin alang boxi ya chuna chun zo na tam takom thina tin nangma ina star kha engtin nge min du ve theinan ma kala kang ti ang reng ang chi te kha ang chi te po kha aron sei kan tumanga engpo ni se aruka star ngot lova sei chu emo tilan emo idua bultran tan thiam si lawa ani lo le ngei zong ilo nei ve thina tuna po bialnu emo bial pai mo ilo neya in kara buena po ve thin nge anga aril ru te ne idu thina nga ilaka tanga midang hoi thei mi lo tura hi be te poi du thina nga engtin nge adu tol tol the tur chain tranila kang ti te midang laka engtin nge I hum theyang ti te hriat idu thina nga engpo ni se mi pa hi anin ang fek lo ti hi hrema saphot ta la ama sapera chuan atui zong le nuam ti zong emo kha hria saktum la anula nal ti zong te a fel mo fel ati zong te le tha ati zong tleng khan hria saktum la chumi tang chuan arilu ne thei dan kha alo chuak mai tho ani ainga ma a zar buai ang chi te kha tingai su la a chan chu angai thei cheya amaro chu mi paren anglova a then chu zakzum deuh mai chia zo kina a trai ma sak ngai te kanom ve ya ma se a chuti ani point direct taka ai tong pong be ngal chot ang chi te teng chi kha tingai lo la a chan chu kha khanin ama kha itnar dei theini mai chia ina mi anon ti huam chon mi pa te hianin kan ning ma du fiawania chu chu kan hriat a poi mowa chu chu tlang puin kan ni chuwang chuan nangma khanin pong tong nor emo pong tong be ngal ai ti ngal tu tang chi te kha te ngai lo la lo tu fiao ani pain in suma thani I thian te mang te khan nor masala mo chumi tang chuan feedback I hwang zel khanin bo zui ta la feedback kha I mu thawak lo emo thil chiang lutuk lawang chen tinanin adu ve che ni ti khami assign ang chi kha feedback mo kha chu nang ma hrian na kha I nei mai don tai thian te tang khanin ma se I thian te tanga don son that fak lo nang deuh chi kha nang ma feedback kha ka tiang chi kai dong ani chuanin mala ku zui vak chi te pon lo mai theya chuang te po chu lo hrethiam ta la amaro chu an mi zia zirin then ka chuanin thian te seima sakpo tul tilova ai an mani nge ya ron sei chot ang chi te tiang chi te khanom ta chung huna chuan email thati zong emo an nei nun ema fanga lo o ringot ang chi lo yes ringot ang chi te kan voi khat try na lo yes ngal tuam ang mai chi ang chi te chu mi pa hianin kan zuam te me yang thina ni chuwang chuan chutiang ni si lawa amaro chu hei bei seina min siam tok tura mi chang chat thei mai chia hi kan za zo ka kan tong pong zuam ngat lo tang puya hai te lo hria tan tha khop mai chuan chuan ni mai chana adu thu che asoi ni chuan atir lama chuan ati tak tak irin lo thu le ngei zong nei ngai lo thu ba ka hunin la hril se mo hunin an hun te han liam ve phot se mo khatiang deuh si khanin khatiang tong kam te kha nei thi lamo ti suali lo thu te le in china tur thil mai ani ang ti lo thu thleng po kha tul ni chuan hril thin ta la chana I mu nge tur chu mi pa ngai chuanin arilu tak tak adu thu chaba ka ati tak tak
thu te mo chuti anga e hlau thon ang mian ni lo zia po a hil nge chenga nge chuti po ni se yo emo oi lo emo i ai nga ma tilang ri lo la amaro chu i a ho do na ero a thathei ang berin thala polai takin i ama mutura i lengle nge tura i du thu po war takin sei ta la mi pa nga ni chuan i nar lawani ti kha hatiam em do ni mun danga inin muani po in azom tok chawin achang chuan bema sa thin la tin pui punna muna i muani po in ingei vena ni ti imit mengamo i che zein emo ti lan tir thin ta la chu chuan in ama a thutam tak a se ni ti hriala i fingang che fing dema o ma tha chu tianga itia ama idu tak seta in ngai zong ta ni po in idu na ain adu na che kha ana sa jok torani i chu tiang ang chu i tam takin ante thin lova an tu ani ti mo an star emo an du ti wang khanin tam tak chuan bo huam hom thina a then chuan an try ma sa then chuan in i try ma sa lem lo try ngam si lo an sak sum lu to ka fanga bo zui ngam lem lo an bo zui ngam lem lo fanga i chan ta te po tam takan omani amaro chu he video tu na karon sei zong kha i lo ti thina ni chuan nang ma kha zom tok lek in siama i ama a idu na sign ani ti ilan tir thau si ama ina aron zuam tu ni si lo chea nge iom thiam tang kha he video lo apply ni pha chuan khang kha inei do na chuan a to pera chuan i lo star ni pon i ka soinon liang lo ti huam lo la chuan lo bo zui huam lo pok la chuan zaksum lu tu poi a tha chuang lova zaksum lu tu ka wang hianin kan du tak te po nge chan ta tam tak te po kan oma chuanin i star ni chuan i bo zui ngam tu ni amaro chu i bo zui khan te huam ngai su tin poimo mai chu i thian tha te hi an poimo a thian tha te kal tlanga feedback an mu tumang chi te po kha bo zui te po kha poimia lawani mania kan bo zui ngam lawani po in chung te po chu a tha mai a chuan kan soile tu pakhat chu idu na ilan tir ve ngam turani du na lan tir ngam lo star mmc tu mmc ve mmc ringot khan ziam lova chuwang chuanin chumi bo zui ngam lo ani chuanin inei don lo i chang don lo ti da ni meya chuwang chuan kha chuan i hoisen ve tok ngam turani ti te kha lo hreta la chuwang chu amoi tok chawin amaro chu bo zui thin la a over lu tukte khatiang ang nge idu lu tukani ti volunteer te khang khanin ama kha itnar dei theya aning theibok cheya angai ne theibok cheya azom tok lek khanin kan du na te kan lan tir vengam turani ti te kha lo hrele taila chuan hria chian lo te le enge man thiam lo te hria thiam lo te kan lo nei ni point comments lama te khan in zot hre lo taila i theng angin i kan in chan emo in pui emo kan tum zel donia engpo ni se lo hlok pui ai lo tangkai pui le nge ka pe se ya khi tu zong te in sa fai chunga lom thu ka sai ni ka lo me